Tleirawl ho an an tha em em mai a uaime chhang rual vel na hei te pawh hi ti hian a rampuiah kan lut a aw rawtuai la ni hei hetah hian kan laksa ho kutah pawh lian awm a hei umm kan phur tlang khawp mai a Aizawl lama kan unau te lockdown tuar mek te tan aw hei mitin ih. A kal apiang hian buara bag khat mi pakhat in tih kha kan tum a, aah pick up in an in trip a, tichuan tunah hian hei an thun mek a, a then chu la khat tawh te pawh kan awm in ka ring a, umm he a nuam khawp mai vawiin chu. Hei le chhuah kha ania hetah hian maw he lamah tihian thian te an la nghak a motor ah a thenin an vawm lut nual tawh a aw keini kan lo hnung kan lo dawl ange aw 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 hei hi a zat ve pawh kan la tling lo a hei hi aw mi pahnih thum nge an insem dar a ni awi branch yma enge hei aw hmun hrang hrang a insem dar a ti hian Aizawl a kan unau te lockdown tuar mek te tan rawt tuai te pelh hnah te. Tumbu tih vel te zawn nan hatlang kan nei a ni aw heti lama pawh hi hei lam hi kan nu ho lampang te nia vang vat karah ti hian tuai lak aw e in hmu tha khawp mai nang ni pawh aw ti hian haw lam kan pan a kan in lam phei zel ang a. Le la le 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 aw khi an lo khi an bun lut char char a ti hian awle ti hian darkar hnih thum vel kan thang tawh a hei ti zat mai hi kan hmu tawh a aw. He ti laiah hian ti hian kan la phei zel dawn a ni a hla a hlat dan in dawt in ti hian a leh lo va aw ti hian kan in khawn phei zel a umm hei kan nula te a tleirawl te pawh an fel khawp mai vawiin chu aw an thawk nasa a ni umm kan tlangval te lah an phur bawk umm ropui tak a ni ropui tak vawiin chu aw. Mahni ei atan pawh a van it awm em tih kan ei phal loh kha kan thawn dawn ni. Umm hei Pu Sarata a ni Masi Sangati Evangelist a nia. Ahh eh a va lian ve aw. Hei hi chhip a nu ho nu ho lamin an lo zawn a nia hei hi chhip in chhip a phur in ram lam atanga rawn thawk ho keini lampang ho khan hei tah hian motor in a rawn bum dawn a ni tihian umm tihian motor in a rawn bum dawn a aw tawk e tawk e tawk e. Le hei hei hi ram lam atanga thawk chhuak ho nia kan lak ania pu Rohlu pu Rohlu ka.